Kavan duai lai ber po hian pathian mel som na ka don te hi ala tam jok thova karel runat ber lai po in lomna tur chir sen lo a om fo episode masalam kha han ende le lokila falling star pavilion mi te din hun chetaka an din line sawian chu fight sen thil ti theina nen aron langa he hian old guyu tian ming lau le third tian chun te chu atimang ang hlea sawian chu Doupo wat an dua an theina zongjong in an beita ani kha ma se sawian chu an be se phak bak aya chak alo ni to yana chon a move khat chaw mangin an attack zongjong chu adi top veka yana chon ang ribudari incarnation technique amanga hetiang technique manga amana piang chu an sol thlengina chheveka an piang non le thei to ngai lo tian ming lau chon athi don ti asia sawian hena khongai na angen ta ma se sawian chon angai dam lova tian ming lau chon ataksa nge chu aman ti chiata mi dang zongjong chu thi chila tum ta ma se sawian chon falling star pavilion mi zongjong chu energy barrier chunga akhung veka ahum him veka ni guyu le third tian chun te chon tlan chuan tuma sawian chon ang ribudari incarnation technique mangin aron belia guyu chu third tian chun chu invenana mangin third tian chun chu athia guyu chu atlan chok theita ani old guyu mang ang taka omla chuan ron chan chok turin hunklan fight sen elder pakhat aron langa old guyu chu roi chu atuma ma se an chu ma chon sawian chon na takin attack le a ti hlum nge etum chuti lai tak chon hunklan elder pakhat chon sawian chu abeya chapau lo turin atia sawian pa chu an kuta ala om ti asoi sawian chu hoi sen na nei chuan hunklan a local turin atia sawian chon solrial ma chon akal thwai don ti le hunklan chu ati chhevek don ti asoi chumi hnu abona chu atop ta ani sawian chu le a chuknu chuan falling star pavilion a disciples le elder te ruang milim ang me lo ding te chu a hmuta alungai hle a omlo lai chon profound river alliance chuan arin phak bak aina sign anron beiti a thiam ta amitha an chet vel dan chu alo langa chuti lai chon a master chuna takina in hliama disciples le elder te chu pho ang main ama antinga mani nuna po hlan huamin chu chu mu chon sawian chuan falling star pavilion a disciples le elder te chu master year lawa chunga anrin om tak zet ti a thiama nun hlan ta te za na nu ber hlan turin apanta an taksa khoi chuan vuta an changa chatuna tan an pota ani heng nuna hlan te hi win lightning pavilions formation chuan an tharau thlengin a halral vek ani sawian chuan an phupa la khuna chaw an tharau chuan ha cholna an hmudon ti a hria sawian chuan ama ain mawp2 a thentla lutuk wanga heng zongjong hi thlenga ni ati mi zongjong pochulungai nen an khat veka yola chuan heng elder le disciples te hian hoisen takin profound river alliance sipai ti top nan formation an siam lawani chuan deuh thian hmai kan thi vek man ngeyang atia sawian chun thinrim takin tian ming sek ice river valley wind lightning pavilion te chuan an chunga ruam mana an siama an mi te tam tak an tha awangin phupa alak tur thu le a tha vek tur thu asaya chumi hnuwa chun asin chu central pensa hankana ain thaka wind lightning pavilion mi te chuan chuta chuan hankan chu an lo be mek alo nia achan chu venerate le chuan sawian chu phubalak tumin alo kal ngeyang ti asia sawian na thin chu mana manruwa mana du ani hankan froi tu hanji chu osam takin venerate le chuan an hnea an disciples le elder tam tak an that to bok han iu le hanju te chuan chu tiang din huna an pa hanji a om an mu chuan an lungai hlea do hong level a chaw an la oma venerate le ero ama ang bokin 2 star dozun an dia practitioner chak tak tak tam tak a hroi tel bok venerate le chuan hankan chief an fe chu thuoi takin an mani chu zui mei turin atia han fe chuan an chung kwa chu inram na siam na man ruwa ta na man ni ai chuan in suala thi po adu zok thuina changa thimrim takin han fe chuan a beya ma se venerate le chu atunga ai teleport ngala na takin a khoita shep me han fe ka tang chon thisina lo chuaka leilama chon chak takin atatha han iu le hanju te chuan pu hliam na tak tor chuan lo kai thowata an din hun chu a cheta hle hanju chuan thingrim takin venerate le thena chuan ikal thuilu tuk atia venerate le chuan feitian chu han chung kwa zongjong chu rang takaman turin atia feitian hinan star dozong yanan alo subscribe lo kha ania
athi makan ti kha alo la thilo ani venerate le chun anni chu sawe na vaunan an mangdon ti asoya feitian le bidang te chun arwa mana chu an thathiam feitian chun hanju te una pahnilam chu apana an mani laka chun tharum tho chiama du lo ti asoi ma se boina an siama an zui mei du lo chuan tharum mangin aman don tho tho ti asoya hanju chu thin rim hle ma se hun iu chu aron che chuaka a beita ma se feitian chun alsam takin lo bum saka han iu chun beichun zom zelin ma se feitian laka chun ala chak lo lutuk alsam takin lo boka angun nam chu pai bo saka ti chuan a lightning power mangin aman ta hanju chu hlau thong ta hlemea chuti ro chon win lightning pavilion na elder dang te po chon apa le an pu po lo man ve poka hanju chon an mani dawlet thei chi an lo ti hra chiang sawian chawina chanchok thei ti hria chu wang chon trampuina dil tumin tlan chu atuma feitian chu anui suka chak takin umzui ngala chumi hno chon a sin chu northern central pensa win lightning pavilion branch sa ain thak le a venerate le hian han chung ko zong chu aman veka chon hote hena han chung ko te chu uluk taka veng turin atia falling star pavilion hian engtikla point an siam thei ti asoi chuti la chuan venerate le chuan thilmak taka hreta win lightning pavilion mi hmutur pakhat ma an lo omlo thimrim takin khonge an kalpo vek ti azota chuti lai tak chuan an elder pakhat ruang chu alam panin aron thlok thla a vacuum pump mangin alo boka chu hmuna chuan mi an rom lu to ti hra thiam nga an mani ron inlan turin atia pakhate te chun falling star pavilion elder te chu an ron lang ta chumi hno sawian po aron lang zui thimrim cha thian win lightning pavilion chu falling star pavilion ti boingam turin an chaktok nin a in she maron tia aura chu thla win lightning pavilion mi te chu preser na tak mangin anor betta an tur thailova venerate le feitian ti lo chu vuta an changa an ral ngal vek venerate le chuan sawian chu do seng dik tak alo ni ta ti hre chun amang ang hlea han iu le han zu ten sawian an hmu chuan an thlamwanga lo lom hle thung venerate le chuan sawian chu man hmu taka thil ti lo turin awawa han chung ko chu athunum na hnuaya an la om ti asoi an ma ni chu a that vek thei ti soin a lightning mang chuan aman beta na ator ti razui sawian chuan themrim takin venerate le thena chuan nang hian min vongama mo atia venerate le chuan profound river alliance chu tianming sek kai hroi ani thu asaya sawian an akal tir chuan falling star pavilion laka boina kan siam to ngai lowanga tia sawian chu a thim rim hle sawian chuan company ta chung khan win lightning pavilion hian falling star pavilion tan har sana tam tak in siama nang mani wang kami te tam tak an thibok tin tuna ka thian te laka boina in siam ngam le a heng thil zong hi ka en liam don lo tin thimrim takin sawian chuan heavy ruler chu ala chuaka venerate le chu chak takin a panzui venerate le chu a khurna sa hle engma ati theilo launa chu amit menga achiang takin alanga sawian chun venerate le dula chun na takmain a hem bur mai chuta feitian chu heavy ruler chun beizui le in lataka a thlok thui hlea sawian chun a ruler chu man le in leya na takina so bura tuna chun a heavy black ruler chu upgrade ani to ama ain alien le zuala me al in a hual vela sawian chun feitian chu apam technique mangin a ngonga are sakzui feitian chu atal chok theilo sawian chun aring ru chu ati tlia saka a thichiang hle apia chun a pai pheizuya reivak lo feitian chu aral vek sawian chun a falling star pavilion ami mi somni pariat chu an win lightning pavilion mi te wangin an thi ti asoya win lightning pavilion a hian mi somni pariat an thi veang thingrim chatina tia tuna chun venerate le chau adamta hliamna tak tuarin alo din chuaka sawian chu chapaulo turatin aron lavawa win lightning pavilion chu heaven demon phoenix tribe te thopui hnai tak ani thua soya sawian an ati hlumani chuan phoenix tribe te chu phubala turin an local ngayanga ti sawian chuna angri budari incarnation technique chu activate a heaven demon phoenix tribe chu venerate le rin angin thil ti thei ani lo ti in a changa venerate le chu zatakin anuya han chung ko ti taksa hian lightning seal ka da to a pezar tem te poka man chuan an pali hian an puak dar vekang an thi vekang ti in asil mang chuan na takin aman beta sawian chu anui zata ikut nge ka kut rang zo kan enanga tia asoi zo ma chuan sawian angri budari incarnation technique chuan akut chu aron halral hala mit khapa lek chungin venerate le taksa zongjong chu aral vek na titaka out chokin chatu na tan aboral ta ani ti chuan hun engma chen hnuwa chuan han iu hne na ngai damadila
Win Lightning Pavilion chuan ama awangin he boina hian an hruai lut ni in a sei han iu chuan Win Lightning Pavilion chu kan hmel ma an ni phawt to a nangma awang lo point thamawng takin kan om ngai lo chu wangin nangma le nangma in pu su atia sawen chuan apa le apu din huna zota hanzu chuan an pu chuan hliam na tak atuara chol hadam ama mawp2 a sei sawen chuan a special ring atang chuan bottle pakhat ala chuka chuta chuan apu hliam te ti dam thoi thei tur damdoi pil chak tak a om ti a sei hanzu chuan pil chu lom takin ala a thinlung takin lom thu a sei bok chuta anpa hanji chu alo thenga anuna ron chan him tu sawen chunga lom thu ron seya sawen chuan kumni chungchet ain thiar film to thu sein tunma ain lai chin na khan boina na satak a thlen don ti angai tu ngai lo ti a sei an harsana to a chuan ngai damadi la chuti lai chuan Win Lightning Pavilion branch chu a chim ta rum mai sawen chuan tuna tang chuan northern territory a hian Win Lightning Pavilion chu an om to don lo ti a sei han chung ko te hna chuan an du chuan heram hi an thunun vek theng ti a hrila Falling Star Pavilion chuan apui reng don ti a sei bok han iu le han zu te chu an lom hle a ma se thutluk na chu an pa han ji chunga ain ngatani han ji ero chuan northern territory a thamong taka om mei chaw adu thu a se a ma se sawian an ruam mana siama du ani chuan a ruam mana chu azom ngei tur thu a hrila lom thu sein iana ma ku na tuma ma se iana chuan a lo dang vata han zu po chuan sawian hena lom thu a sei nan le a tuna chuan sawian hian province kai sek le Ice River Valley te laka phubalak alangai an huna thleng thuai don ti a seya chimina chuan Falling Star Pavilion chuan sawen kai hruana in Profound River Alliance a pol in nam hlai zong te chu ante chimit ta veka tuna chuan Falling Star Pavilion chu Central Plains a pol chak ber te jinga mi ngin nan thang ta an thil ti thina chu thlipui angmain an bia chunga adar ta ani he an hming thana mang hian Falling Star Pavilion chuan pol chak tak tak te nena inzom na siam an du ta polian pathum hena thoho pui tura somna lekha an thon ta achan chu sawen chuan Hall of Souls ti chet adu chuan Falling Star Pavilion chu an chakle zol angai ti a hria Hall of Souls pum pui te situr chuan an pol chu an chakle zol angai tuna chuan chu polian pathum ten an du le du lawa ain ngat to don ani chuti lai chuan old goyu shem ani lai kan hua Hall of Souls an kan chief hunmi seng do seng 5 star level chakna nei chuan alo shem me kani thinrim takin hunmi seng chuan Falling Star Pavilion chuan komni chung lekin fight se level kai thei an nei thu alo seya chuti la chuan Hall of Souls an hall deputy chief chu alo thlenga a chakna chu 3 star do seng level ani deputy chief chuan sawen hian body salvatory atangin body heart a hmungei ani ti a seya chu chuan do seng level komni chungin a kai tir ti a sei bok sawen hi 1 star do seng chau ani aringa a chakna chu ala ngedlo hle don ni in angai chu wang chuan rang taka ma an lak vat angai ti in rotna asiama hall chief po chuan chu tha ati hlea ti chuan asin chu burning flame a ain thak le a chu ta chuan sawian an alliance thoho pui tura a somna lekha chu thleng to in chu lekha chu old ancestor ho yan senior flare cloud tia hriat lar chuan a chiara burning flame valley a chakberania 2 star do seng level ani Falling Star Pavilion chuan Hall of Souls ma chan turin thahona siam an du ti ain zia thu a soya ma se Hall of Souls chu true lova an do na chan tur om lo ti soin chu wang chuan alliance chu angai ven lo le chu tianga soi hnu chuan a khu borbora tang hua chuan alo boi pui vata tangchen chuan Hall of Souls te hian hun rei tak chu lo en thlato ni in a soi engtika emo miron la bei thu tang sakai bak nein a sa se tur uluk taka achang reng ang hian min thli reng ani atia tang hua chuan chu tiang hril ri lo tu chuan atia apu hna ril ha dama chol ha dam turin angena a hliam hlui awanga a hriselo na chu enkol dam vat turin ange old ancestor huwa yan chuan lekha thon chu en le Falling Star Pavilion ami tlangwal sawian chu 1 star do seng ani to ti asoya tangzen chuan sawian nen chuan in lai chi na thatak an nei to ti le a main voi tam tak alo pui to thu alo soivata huwa yan chuan makti takin sawian chu alano pang hle ti asoya a hmel tak tak chu eng ange ni ang ti angai tua a hmela tha ni chuan ka tunu tang huan nen an nei na turin ro man na ka siamanga in nei tura ron na apom chuan ke point an alliance ne na in zom na siam hi karem ti anga tia tang hua chu amang ang hlea lungai takin kapu engei sei thian thatak kan nia chu tiang thila in bia chu thil za thak tak ani atia chu ta huayan chuan chu tlangwal chuan hetiang kumno pang taka hian fight scene level thlenga
he hian talen ro pui zia chu ati chiang ani tin in pahnih hian ama chu zomin du ani chuan adang lambik tak zeti na ani nge anga tia tangzen chuan ancestor nena falling star pavilion te nena thohona kan pom chuan I hliam zong pok kha sawian chuan ati dam thei nge anga tia chu hria chuan huayan chuan aring lova ma se chu ti lai tak chuan sawian o chuan hreta thoho chu in pom lo ani point he junior hian apui thawang che I taksa chunga na thlen tu che chu ka pai bo ve kanga lo tia tangzen chuan sawian mu chu alom hlea ato pa chuan ilo thleng ta mo ti in ancestor huayan nena hey falling star pavilion atanga local sawian chu ani hi atia sawian chuan za takin chi bai buka senior fire cloud khongin he junior chi bai buk mai lopom ro atia huayan chu aron thau chuak ngala sawian chu mun taka enin luk takin enfia vela he tlangwal hi amel thakap mai ti in angai tua ti chuan nui chungin tlangwal ipina dikin imel po a chelem lo hle mai he tiang kumno pang taka hian thil tam tak iti hlo tlinga tuna ke ni ne na inzom na siam I tua ti in somna lekha chu tangzen hena a the pheya tangzen chun makti takin chu tian ni chun alan zom turin in peitina emni atia huayan chuan heng ka taksa upato tak nen po hian hall of source te chu lau lo tina ora te chun ti chuak vela kum tam tak chung chu ka in thup to ma se tuna chuan fire cloud ancestor chu alo ki le ta ti coverin a hria thun ni ta atia sawen chun za takin falling star pavilion iron alliance a hian kalo lo ma cheu atia senior huayan chuan mi chungin a thai kanin hulena tur chu falling star pavilion ani anga tia chumhino chona sin chu floor seka in thaka chuta chon chiat na sat tak a thleng ani disciples tam tak chuan hliam na takan tuara union chuan mi zong hena kan film khurangai all of social active life minoran bele theya arang the ang berin inven himna hmun chu kan siam that wata ngai ani atia nalan chu arong kal phaya master I thaim hliam na ematia union chuan ka thae midang te sova puiro ti in achanga nalan chu midang te pui turin akal ngala chuta union chuan tuna poimo ber chu kan hliam be ti dam thoi hi ani atia disciple che chun athu sei chu zomin chol hadam turang kalta chuti lai tak chuan iawla chu aron thleng ta floor sek din hmunna hmu chuan amang angle union le nalan chuan za takin an lo hmuaka iawla chuan sek master union heta hian engthil nge thleng in protective formation chu a chhevek boka engting hetiang ang chhe na hi a thlen the atia union chuan hall of source chu miron bei thuta vani thla takin kan grand elder chu a hun taka ain thiar film na tain aron chuaka hall of source mi te chu anor le ta ani kan hliam lola ma se lom lian tham a om lo ti na soifia yawla chuan an pahni chuan recovery pill sa pea dam thoi ro ti tur tam tak ala omatia union chuan apuina wangin lom thu asaya chuti lai tak chuan grand elder o chuan hreta lom thu se ngai lo falling star pavilion hin ke ni nen tho hona siam an tum lo ani chuan hall of source million be ngai lo wanga lo tia yawla chuan o tang chuan tunge ani ti a hriat chian me le chuti lai tak chuan grand elder chu elder dangtinen anroin lanta half cent ban seng level ania a hming chu very ching ani in le nalan te pahni chuan za takin an lo hmuaka yawla point kum tam tak nu ain hmule ta ti asai very ching chuan makti cha thian yaw chen hi aladam rengani mo atia anni pahni in kar hen a main thil engamani aum red to in mangai na po ani mai thei very ching chuan rang takin in te lam chu apan wata he munity 5 wat ro chuti ro chuan kan pol hi pol dang 10 minute izatang atia asoi tum chu mi jang an tha thian vek in chuan yawla hena boina to awanga chhe te kan boi puanga ya chu wang kan lo mi kho tha theilo chem min ngai dam don ni atia yawla chuan ni chungin a tha poi lowe atia in chuan akal santa yawla chu very ching bula chuan akal pheya kum tam tak liam hnuwa po ila dang lam lo tak zetani atia very ching chuan ung oilo deuh hian yawla falling star pavilion hen tu te nen nge inzom na an siam ti hi ka ngai tu alo ma se he boina hian kan floor sek hi I hruai luta ichunga thinrim tur hian dingna kan nei ani atia yawla chuan sa om takin keimani awanga floor sek in boina in to awangin ngai dam ka dile hetiang thil thente ri ka du ngai lo atia very ching chuan I thil tum chu engpo ni se chetna chu nangma awangin a thleng tho ani chu wangin min chua san ro nang wang hin floor sek hi lo ma ka da theilo atia yawla chuan serious tak hian hall of source te hen anon bei chewa ma se an hlo chamri ani mai the min ring ro an lo ki le nge yang tin a chan hriat loin linklan an bo ti po hriat karing hall of source te thil ti ani ti ka chiang
ani hian hei aya ro mana lian zok thlentir tumin ain bot sai me kani atia very ching chuan anram chevela hian hun rei tak I om to a chu wang chun an thil ti thena poisa chiang hleang ma se nangma nen hin inzom ta po ni ila ka floor sekte hi an him reng thei chuang lovanga tia la chun hall of soci an chak hlea ma se falling star pavilion ne na tang ruala alliance kan siam ani chuan pol tin chu chakna fam kimin kan hum hi manga member tin te chu kan encall vekang min ring ro an tha thlam lovang cheu ti in a changa yala mi ta chuan ring amna chu alang chiang hlea ma se very ching chu ala nem lo ni thum hno falling star pavilion kan lo kala ni chuan ka floor sek chu alliance zom turin ain pe to ti na ani ang kan lo kal lo ani ero chuan he in biak na hian omzia anei lo ti isa thiam thon ni atia chumia seizo chuan akala ti chuan episode chu heta hian atop ta ani tuna kan thlir ho mek hi apanga episode za som sari le pathum na ania tuna chuak chin hi episode za som riat na ani to a hu nom chho don khop mai milo thlir sak zel don nia